Pathian khong ene le ven himna changin athute soile theiturin hun tha min pe a lalpa chu fakin umro se tuntuma chuan ringtu le pathian dan ti thupui karon soidona pathian dan zom apoi mo na te engtinge kanzom thayang ti te pathian thupek bo cheda poizia te ron soi vele dona tirko polan akim lovin country akim lovin country bok thina ti angkhan shekimvek lo maila kan soi chena tanga logna kan lo char thainan thinlung in hong takin minlong ai thlak sak dona nia dan bo che thi kan sim thei ti in bul ka tananga dan bo chet kan sim thei ti chu sual kan sim thei ti nani jeremia bung somthum pakhat chang somthum pathum chungni nuwa israel chung te nena thu ka thlun tur chu hei hi ni ti hilal pa thu chu ka ni an chung ri la te ka thu pek ka da anga an thinlunga ka ziak bokanga ke hi an pathian ka nianga an ni chu ka mi te an niang ole pathian thu pek te hi thu thlung thar fa an thinlunga thu pek zia sak to te tan hian zom mala har lu tukem ni ka thu pek te chu inwonga in zomang ti in alo soya engwangin nge kan zom thei tak tak lo kan ti fo mai ezekiel abung somthum paruk chang somni pas ruk somni pasaria chuan thinlung thar ka peng chewa in chunga tharau thar ka da ang in ti sa ta thinlung lung anga sak chu kala bowanga thinlung ti sa anga nem ka pezo kang cheu tin in chunga ka tharau ka da anga ka dan siama ka len ti rang chewa ka thu pek te chu inwonga in zomang atia kan mi hring hlui thinlung sak tak chu cross alalpan minlak bo sak to a thole na nun thiang hlim min pek lo poma kan lo rin to hnu chuan mi hring thar kan lo ni ta thinlung thar tharau thar nei tu ni in tharau thiang hlim min pek kan chan to hnu chuan mi piang thar kan lo ni ta chung mi piang thar tharau thar nei tu te hne na chuan ka thu pek te chu inwonga in zomang ati ni chu tianga thinlung thar nei tu thu thlung thar fa kan ni chung chuan kan zom thei tak tak chuang lo kan la ti fo me hi engwange in zomang ati line kan theilo kan ti fo mai ni tun laya zon thon kha zona bung thum chang lia chuan tu po thil ti sola piang in dan po abo che thin soli dan bo chiana ni sia alo tia kan pian thar hnu hian kan tlule thei te meu maya kan tlule thin reng bokani ma se tluma ila kan thole thina kan thole hian bo chele du thinlung puin kan thole ngaim ni kan thlua kan thole kan ti hian kan bo chet te simin kan kir le la li so kan pan le ti na ni chu cross kan han thlirin bo chet poizia kan muwa chu chuan pathian du zonga lungai na min thuaya sual sim na tura in sirna kan nei ta thina ni thon ni kurin bung sari chang soma chuan pathian du zonga lungai na chuan chandam na tura simna thlena chu in sir om lo takani ati ni dan bo chian nei sual ani wangle chu sual wanga pathian fa pa sual na reng nei lo kan bo chian na wanga kan bo ral lo nan kan thi ai han thingut mai kan han thlir khan dan bo chet poizia kan thethar le thina chu cross mangai na luang lian chuan sual min sim tira a thu pek te kan bo chengam to lo zo gani kan lo pian thar to nu hian dan kan zom theilo ti lam ani to lo hebrai bung som pani chang khat chang ni a kan muang hian min ti hnoka piang le sual ke mania betla chu ida ave tong u ti hi kan ti tur dik tak jok chu ni kan pian thar chuan sual kan sima sim ti chu bansan emo hoi kira mo ti na ni maya sual chu engmo kan ti chuan dan bo chian na hi ni thon khan zona bung thum chang lia tu po thil ti suala piang in dan po bo se thin sual hi dan bo chian na ni sia ti thu kan muwa sual kan sim kan ti hian dan bo chiat kan sim emo dan kan zom ti hi adang lam no om lo re ruk ruina thil ru ka sima bansan hian rusu ti dana zom le ti na ni mai tharau thiang lim nei ha thinlung thar nei tu te na thu pek te an zomang ati lain engwangin nge thu pek zom tu dan zom tu ni hi kan hre viau le kan nun ka in en hian thinlung ti sa anga nem tharau thar nei tu kan niam le pathian thu pek kan zom hian thu thlung thar fa kan ni ti hi afia zol thina chu wangin pathian dan zom tu ni hi aza thlak lo tharau thar thinlung thar nei tu nun ani zok bo chian na wanga thu pek te kan zom thei to lo hnuwa fa paiso krista manga a thinlung kan put vele theinan tele ama athiang hlim anga kan lo thiang hlim vele theinan te a thu pek te zom le thei tura min siam thar le tu kan pathian chu fakin omro se amen ole
apani na chuan pathian thu pek te kan zom thei tak tak lo kan ti fo na san hi engwang nge ti hi kan ron soi vele duwa pathian thu pek zo ma poimo zia kan soi hian chandam nan kan ti ni lova ma sela thu kan oi lo na hian pathian thin urna min hroi lu thina ni zohana bung thum chang som thum paruka tu po fa paringa piangin chatuna nunna an nei to nima sela tu po fa pathu oi lo piangin nunna an nei lovanga pathian thin uran chunga a om reng zo kang ti thu kan hmuwa heng thu hrevek chung sia pathian thu pek te mi alo pian thar to hnu puwa zom thei reng reng lo emo atul kher kher lo kan ti thin san hi enge ni tang le Isaya bung som ni pakwa chang som pakhata chuan in larna reng reng in tan le khabu char tlat angani ta atini pathian in puan chuana bible hi chiar vereng chungin athu pek kan ngai ne plat thin hi amagani hriata ta na poimo deu mai chu pathian hian athu pek te hi milem betu te hne na apelova boya ta a hruai chu te hne na ani a pek ni a soi chun zom le a mi ten le khathiam mi hne na khongai takin hei hi chiar ro anti thin atia ti chuan ka chiar theilo char thlatani anti thin atilia avadik em an pom du miau lo wangin apoimo zia hre turin an chiar du tlat lova an tan chuan ka chiar theilo char thlatani anti angai reng ani enge omzia athu pek te pom turin an in ngai tlom takin an thinlung an hong miau lova bible school kal chuak mithiam miril pui pui te pon an zirin an chiar ve veka ma se pathian thu pek zoma poimo zia lam reng an zir chuak silo christian te tan engkim siam tu pathian thu pek aya zom tur dang emo ngai poimo zok tur thu pek dang om reng reng emni ka ti ni an zir zaw po le zoma tu lo thu emo azom thei tak tak lo ti in bible ina soilan reng reng lo an soi huai em mai sia bible chuan thinlung thar nei tu tharau thar nei tu te chu an thinlunga athu pek te aziaka ti chuan ka thu pek te chu an vonga an zomang ati line tunlaya then khat chuan athu pek te hi kan zom tak tak theilo kan ti thunga a eng hinge kan rin zo kang le thu pek som pe tu hi engkim siam tu pathian ni ti hi kan hre talovem ni kan pom talom ni nge nia kan heider zok zom tura thu min pek hnola atu lo kan ti hian zom tura athu pek te min pe tu kan pathian hi lomin kan ringem le ka thu pek te chu in vonga in zomang ati chuan azom thei ti na ni mai engwangin nge azom thei lo kan zom thei tak tak lo kan bo chira tan min pek ani te kan la ti ta deu dewa kan zom thei lo kan ti thlat mai ni kan zom thei lo da na oma pakhat na chuan kan du lo wanga ni pani na chuan mani chakna ringa zom kan tum chuan kan thei ngai lowang a pathum na chuan rombung sari chang som palia kan hmuang hian hei hingun ta kan zirangai dan chu thlarau lam thil ani ti kan hre sia alo tia chu wangin thlarau lam thil pathian dan kan zom thei lo chan chu rombung riat chang saria pola na lo soya ti sa naril ru hian pathian a dau tlata pathian dan hnuaya a in tulu si lova in tulu chi po ani heklo alo ti ni adikani ti sa om reng chung chuan pathian dan a zom thei lo ani chu wangin pathian dan kan zom thei ka zom thei lo kan ti hian ti sami kan ni ka in tar lang ti na mai mai ni chu wangin rombung riat changa ti sadana omte chuan ti salam thil te an du thin thlarau dana omte ero chuan thlarau lam thil te an du thin alo tia thlarau lam thil kha engmo dan chu thlarau lam thil ani ti kan hre sia kan ti ni khamo kan du zong hian kan ni na chu tar lang chiang ber thin ani lom ni thlarau lam thil nge kan du ti salam thil pathian thu pek te kan ngai na em ti hi kai mani kai chik fo wangai chu wangin rombung riat chang ruka ti salam thil te du chu thina ani sia thlarau lam thil du ero chu nunna le thlamon na ni ati hi ngai poimo in nunna kong chu zo in adan te hi du lo bik nei lovin i zom thewang u tin kain so mani ole apathum na chuan pathian dan kan zom thei chan le kan zom thei dan hi han soi le taila engwang ne pathian dan hi kan zom thei kan ti na chin khanin kan zom thei lo dan then khat kan soi to a tuna engwangin ne kan zom thei engtin ne kan zom thei ti hi kan soi le dona thlarau thianglim nei tu te tan chau lo chuan he dan hi azom thei lo ani chu thlarau thianglim chuan pathian hmangai na chumin nei tira rombunga changa tin thlarau thianglim kan hnena min pek khan pathian hmangai na chu kan thinlunga a lei to wangin tia lo soi ang hian pathian in min hmangai zia kan hriata kan lo hmangai ve na awang chuan lom
thu pek te kan lo zom ve thei tak ni thon kha zo na bunga chang thuma pathian kan hmangai na chu hi ni thu pek te kan zom hi thu pek te chu khir si lova ti ziak kan hmule alanga moya dan zom na mai he tok lova hmangai na ai ngat tlat turani pathian kan hmangai na lan tir na chu thu pek zom na ani chu hmangai na chu thu pek zom na apar chuak thin boka kan pathian chuan thinlung lam a en thin ti kan hriat kha mathai bung som pako chang som ni paruka mi hring tan ti ro lo hilal pa nen chuan engkim ati thei ti kan hmule boka tirko pola pon philippi bungli chang som pathuma min ti chak tu krista a chuan engkim ka ti thei ani ati boka chu wangin kan chandam na po iswa zara nia athu kan oya thu pek te kan zom theina po ama min chandam tu isu krista wang bokani min ti chak tu chuan engkim ka ti thei kan ti lain thutlung thar fa piang thar kani to in ti chung sin athu pek te kan zom thei tak tak lo kan ti chu ka in ngai tu anon angai fowani dan zom kim thei tu kha isu krista kha nia chu isu chu keima a alo nung to a galatia bung ni chang som nia soi ang khan chumi zara chuan ani pathian dan te kan lo zom vele thei tak ni pa chuak thlarau dik tak kan nei hnuwa po kan zom thei tak tak lo kan la ti fo mai hi chu kan thlarau chan kan in en fi angai ni athu pek te zinga shereng chunga du lo bik neya bo chiat lui ngat ngat kan nei chung hian krista chu keima anung to zok kan tingam do nem ni du lo bik neya shereng chunga kan bo chiat lui ngat ngat hi ala poi don lu tuka chu wang chuan ani thiam lo tak chungin karon soi ve thin ni apoi dan tur zia chu tun hi khong ina hun ala nia ma se isu kristan ni ro rel na hununga chuan dan anga ro rel ni to dona he dan he ro rel na hununga hi chuan khong ina om to don lova rombung ni chang som pathum som paruka dan hretu mai te chu pathian mit muin mi fel an ni lova pathian in ka chanchin tha soi anga mi hring te thuruk isu krista manga angai to nia chuan dan anga ti tu te chu mi fela chiarin an omzo kang ati ni chu wangin kan pathian hian kan zom thailo tur dan min pelova kan zom theinan ama nun min pe a chu isu krista zara chuan athu pek te hi kan zom vele theita ni avaro puem dan anga ro rel na nia ro rel na lakata izalen theina turin he zalen na dan hi ilo zom ve ngei to don nia palina chuan mangai na hi dan zo fam kimna ni ti hi karon soile dona isai bung som ni pakwa chang som pahnia ti chuan le khabu chu le kha thiam lo mi hne na khongai takin hei hi cher ro an ti le a le kha ka thiam lo atile maya enge omzia adikani le khazir sang lem lo keimani ang kan rol pui mi wan tlang te te hne na po hian pathian thu pek zom apoi mo zia le tharau thiang lim zar kan zom thei to thu han soin han zir ho thin maila bible kewe han kok chat chat po ni la an min mai thei reng reng lo kan thu riat masak kha adike modik lo emo kan ho tu tele atam jok te kalna ni chuan adik jok kan riat zom mai ain atam jok ti dana kan in hat lung oi tatlat mai thina ni zol nei chuan ti hian alo soi boka thu tak puan chho dong tu te reng reng hian adikem tin an zot zen zen lova tu ten nge ring ve tin an zot jok thin apom ve midang an tam le tam lo zirin mitam takin an pom memo pom lo emo ani deu zel mi veng va deu le sa khothila puipa deu ten an ring ve em tia zo na hi kan la hrezui zel ani hi ti in chatuan nga fak phek zanga som panga a khan alo sia kane tun thleng hian he thu hi ala dik reng mai kan hriat tur chu pathian thu pek te hi kan zom wang emo zom lo wang emo hian adang lam pha don lo keini lo zom du le zom du lo wang hian pathian thu pek hi engtika ama adang lam don lo mathai abung som ni pali chang som thum panga lali suan leile wana boralanga ka thu ero chu engtika ma aboral lowang tin lo soya chu wangin atam le tlema ni lovin boral lo tur pathian thua hian kain hatlat turani pathian thu pek hi ring tu te tan kan bo chiara thiang lova kan zom turania kan zom nge turani kan han ti mai hi chuan kan pom tlang viau mai zela adika pom lo chi po ni lo lali suan nang nin min mangai chuan ka thu pek te in zo manga ti tlatalom amai ro chu thu som pek pe tu berin ni ruk chunga engkim siam tu ni chin chiana tan le hriat rengna tan ser tura min pek thu som peka palina cholni thu kan han soilan che hian abuai zota ni thu pek zo ma poimo
ti chung si khan zom kim ero su kan du si lova thleibi kan nei ta thina ni amak ngot mai thu pek zom tur ti pom sin du lo kan nei tlat zel hi adik theilo ni thu tlung thara hian pathian thu pek pathian dan hi engzat nge ni ta le engwangin nge cholni kan hlam chia tak mai adik theido nem ni rombung som pathum chang soma chuan mangai na in veng te ti kholo ngai lova chu wangin mangai na hi dan zo fam kimna ni atia engtin mo ti dan zo fam kimna ati ni kan bible na soidan chuan dan zo fam kimna chu mangai na ni atia chu mangai na chu mania kan nei thei po ni lo rombunga changa tharau thianghlim kan hne na min pek khan pathian mangai na chu kan thinlunga alei to wangin ti in alo soya chu mangai na chu ni dan zo fam kimna chu mangai na chu ni lom ni lalpai suan alo ngai poimo em kha asoi jinglu tu kan ni lom ni lali suwa khovela run kan lai kha bung som pathum chang som thum palia khan ti hian alo soya thu pek thar ka pek cheu hi in mangai ula tin angai poimo em mai ni mangai nei soi tam em mai ni he thu pek hi tir ko polan alo hra fia thiam em maya kan soi tak ang khan mangai nei in veng te ti kholo ngai lova chu wangin mangai na hi dan zo fam kimna ni alo ti tareng ani chu mangai na chu kan nei to emle kan nei lo chuan rin na po engma lo mai ani tlat thu pek kan zom theina po mangai na tanga chuak ni turania rin na po mangai na tanga mangai na in ngatlat turani thon khat korin bung som pathum chang nia tin thu hril theina nein thuruk zong le hriat na zong po hrevek maila tlang son theina khop hial rin na fam kim nei maila mangai na ka nei si lo chuan engma ka ni lowang ti in polan lo soyani chu wangin thu thlung thar kan ti tun huna mi te tan po hian lali suale azir tir te khan dan zo fam kim na lam thu ni min lo zir tir fo ni chu wangin cholni po hi athu pe ka atela wangin kan ngai ne pin kan thlau thla thiang lo hrim ani achan chulali suan mathai bunga chang som pasari som pariata dan thu emo zol ne te thu emo ti boral tura local kan nilowa ti fam kim tura local kan izok ti tak me ven ka hrila cheu leile wan hi a boral ma lo chuan dan thu mi chun han te takte emo thai han te takte emo pakhat ma a boral top lowang aza thlen kim ma lo zong tin lo soini thai han te takte po a boral lowanga ti lain cholni kan han nol vele ngut maya cholnia chol mai hi a har lo te lul ne kan du lo tlat mai hi dan bo chepa hian kan nuna lalna ala chang lian viau nge niang ti hi ngai to tham takani pathian thu pek kan ti hian pathian thu pek a hian bo chiat thiang tabik a om ang maya ngai poimo lo bik kan nei thin hi adik lo em a apoi em don ani chu wang chon kan soi ora tharau thiang lim zara pathian mangai na wangin kan zom thei ani ti hi kan soi or mai ani I boral lo nan I tor ai tora chandam tu che I mangai toem le I mangai ve toem I mangai ni chuan amma mangai tu te hne na chuan nangnin mi mangai chuan ka thupek te in zomang atia chu mangai na chu dan zo fam kimna ni thu tirko polan min lo hril boka tuna inun kha in enla pathian mangai na inei toem le ole thupui pangana chuan kan chuan lam hian min hum zawangem ti hi ron soi vele ka du ni makve de umei chu pathian thu soi ho na ate pathian thu pek zo ma poimo zia thu thlung hlui le thu thlung thar keu kop zak zakin thiam ang to kin han in hril ve thin maila thu tak thu dik box si don khat zohana bung ni chang som ni pakhata zohana na lo soi ang hian thu taka dot engma achu angai lo wangin kaziak zo kani alo ti ni thu tak thu dot telmi alovin han soi maila thu tak thu kan hriat thar kan eng don thar hi kan pom mai du reng lo ma se heng mi te zinga hian a thenin in hong takin zirbel ka du tian oma hriat chen le zulan chak ve thin ani poilai bernita chu then khat ve thung chuan isai soi ang deuh hian hriat chen tumna le hriat bel tumna chu khoilama lekha ka thiam lo anti fel then mai ni enge omzia chuai hi ni lekha ka thiam lova kan pu te kan pastor te kan upa te min zirtir na hian in khatila tok mai ti na thluka ni chu thu tak thu an hriat chu adik ti hrema se an kalphung pa ngai thla ka pathian thu an hriat thar oi mai ai chuan laman zong ta zoka hetiang hian an ti thina ni keima nge po hi hetiang hian chuan lam kalo siam ve to thina ni mana kan pastor fel takha sabat serlovin alo boral to a
ani po kha van rama ka yo me mai chu wangin serve kher khara ngai lo seratul kher to lo chan a omani mai kan thu hria te thlem ma chu wang chuan kan ho tu te ko ta in nga mai hi a him mai tin chuan lam kan siam fo thina ni tuna ka ngai to tak chu han ngai to chian deuh ngai oma man la ya pathian mi man ro pui tak tak kalta te kha in nga nan mangin thlamuang taka pathian thu pek bo chian nan chuan lamatan kan mang thina apoi khop mai kan ngai to chiang thin lawani hetianga mi ro pui kal ma sa te chuan lama kan man hian kan in nga na kan thlamuan na le kan rin na chu pathian ani lovin mishinga kan khat jok ani ti hi samza le sompriat changriata mishing rin ai chun lalpa arin na nga hi atha jok ani ti ziak ania jeremia bung som pasari changa phei chuan mishing rin chana mishing ban chakna ringa lalpa hoisan na thinlung nei tu chu an chedongin omro se ati thlot mai ani pathian thu pek nola mishing thu pek ngai poimo jok chu an chedon na ani chu wangin i hla wangu hei in hriat angin ka pho chop ni lovin bible thu ni karon soi ni mishing rin chana mishing thu pek zoma an chedon ai chuan min siam tu kan pathian thu pek nge hi min mangai e ma wangin lom takin i zom mayang umiang tin ka som che ni heti hian ka ngai to ve thina thu pek som kan zom kim du lo chan hi ape tu hi pathian ani wang em ni o ti thei ka ngai to ni achan chu pathian in kar khata ni khat ser turatia kan serveka ma se ser turati ni chuni sari ni hi ni ti shereng chungin engwangin nge atam zokin angai lo kan ti tak meile pathian in ser ro ati wangem ni athupek te kan hnol hian apetu po kan pom lova kan hnol ti na ni sin cholni ni sari ni ser tur ti hi engkim siam tu kan pathian thupek ni lovin midang soi emoni jok ta se kan zom du jok mai lowang mo ka ti chan chu pathian in ser tura ti ni sari ni nolin midang mishing ti chuale phua chop bible a pathian in ser tura thu pek kan mu reng lo cholkar khatani masaber sunday kan ser du jok tlat maya lalpai son zona bunga chang somli pathuma midang mani mingin local se in lomang tia soi hi tunhuna po ala dikluang zel chu ni hi pathian in cholni serro tia engwangin nge angai lo kan ti thin pathian thu pek te hi bo chiat apoi lo thu le cholni ser atul to lo thu emo atop to thu emo hi kan bible a tuin nge pathian thu pek kalin lo zia ka lo zirti reng ni kan soi to angkhan pathian thu pek hi lali suale azirtir te ho khan zomala poimo zia tele engtianga zom tur nge eng angmi ten nge zom thin ti su war takin an lo soi thin ani kha ole eng po ni se pathian thu pek te zinga cholni kan hnol chan kan chuan lam eng po mai hi ro rel na ma din puitlak meu ani engem ti hi kanin ngai to theu don ania adot le chuan chibai juda telal ti thu hi han soi le lok ka du ni mathai bung somni pasari chang som pakhata ram op tu khan juda telal iniem ti na zota isuan a hnena ni e ti na changa ti thu kan mu ni mathai bung somni pasari chang somni pakwa chuan tin linglukhuman phiara an khum tira akut dinglamin luang an ken tira amma an thingthia chibai juda telal ti in nuiza siamnan an manga ti thu kan hulea engwangin nge lal anga an cheibol kan ti chuan lal kani ati khan pomlo zia entirnan lal anga cheibolin nuiza siamnan an mangta ni kha mathai bung som pani changria ta chuan mishing fapa hi cholni lal ani sia atia kan ngai to chianga yem ni sarina ni hi cholni ani ti kan hria cholni lal chu lal isu ani ti kan hreboka cholnia chol tur ti thupek kan hreboka chuti chungpo a cholnia kan chol du lo tlat hian cholnia chol tura thu petu lal isuan cholni lal kani ati hi kan pom lo ti na ni sam pali chang ni thu hi ka chiaranga ngun takin ilongai thladon ne o mishing fa te u karo puina hi engchen nge mual phona I chantir don engchen nge thil engma lo hi in ngai na tanga do thu in zom don ti thu hi ni do thu mangin lali soi tina fo lowang umiang cholni ati chuni sari ni ti kan hria engwang nge phu chop le dot mai mang hian ama chibai buk nan ti in chuan lama siamin athu pek bo chiat pha nan ni dang hi kan langai fo wang ni chibai juda telal ti in lal anga cheibolin nuiza siamnan an manga an deu so em mai ni
tuna po cholnilal kani ati thu pom lo tu ten deu so takin nuiza siamna na mangin cholni lem sunday chu cholni angin an cheibol chopa cholnilal lin cholni sertur thu min pek threreng chunga athu pek nolin cholni lem sunday mangin chibai cholnilal tia nui so taka chibai buk na thlukani mana khan atamjok fe khan lalani an pom lova nuiza siamna nan mangang khan tuna po atamjok bok hian cholnilal kani ati thu pom lovin cholni ni sari ni aya sunday serna mangin deu so takin chibai cholnilal ti in nuiza siamnan an mang vele ta zel chu ni hi apoi khop mai ole tuna chuan kan thu soite khai khom tamaila lekha thiam pui pui tele keimani anga lekha thiam lem lo mi wan tlang minol puin pathian thu pek zinga du lo bik kan nei chan ber hi chu setana bumna wanga nia pathianin athu pek pakhat po bo chhela phal lo ti a hria sualian tham anga athu pek kan bo chhe nei sualian tham anga alan lo nan a ai o a aya thani om taka ngai thei turin lalpa iswa thole nani cholkar khatani masaber chu kauran kal sol mangin sertur thu apeta lalpa iswa thina hne alon thole hi aro puite lul nen mel mapain pathian thu pek kan bo chet theinan rem changa aron mang ve ta hlau maya adik zo kan hriat ma khan kan pi le pu te khan uluk takin an lo ser to thina ma se tuna cholni dik zo kan hriat nu po a adik lo ti kan hriat reng kan thla phal lo wanga pathian thu pek zo mangai to lo emo cholni serangai to lo ti zo ka in zirtir tamai hi apoi em ani rin na hi thu oina thu pek zom na nen a in koptlat turania abul pui per ero chu mangai na ni turani chu mangai na tang chau chuan ni dana zo fam kim thei ni kan soi to kha kan hria reng tur zu thu pek zom apoi mo zia kan soi hian lal i suwa chol to ring tu mi piang thar de tan zelani ti hi kan hredor kan hrengreng don ania dan zom ti te thiang hlimna ti te rongbolna kan ti te le thilmak eng po chulo ni se lalpa i suat tel lo chuan engma lo mai alo ni lalpa i suan en ero chuan engkim mai hi afam kim thina ni lalpa chu fakin amro se amen pathian thu pek aya mi hring thu pek ngai poi mo jok tu de thu chu han soi leila isai bung somni pakwa chang som pathum som palia ti hian kan huwa tin lalpa chuan hemi te hian miron hnaya an ka le an hmuin mi choi mo thin taka nima sela an thinlung chu ka hlata an sona an mi ti na chu mi hring thu pek an in zirtir mai chu ni atia kan lalpa poin luka bung ruk chang somli paruka nangnin engatan nge ka thu zom si lo lalpa mi ti thin atia zohana bunga chang somthum pakwa somlia hian pathian lekha in cher ngun thin achunga chatuna nunna a oma in rina wangin chung lekha thu chu chung lekha chu ka chanchin hriatir tu chu anisia nima sela nunna nei turin ka hne na in local du silo alo ti boka mi hring thu pek kan in zirtir hian nunna min petu kan pathian chu kan thinlungin kan hlatani ti hi hriata thakhop mai pathian in zom tura thu min pek hi lo hnola lo soi sel thei kan ni lo zia chu zakopa bungli chang som pakhat som pahnia ti hian kan hmuwa unaw te u in soi cheton su tu poina unaw a soi chiatin emo a unaw soi selin emo dana soi chia in dana soi selani nima sela dan i soi sel chuan dan zom tui ni lova rorel tui ni zoke dan petu le rorel tu pakhat chawa om chandam thaya ti boral thaya chu alo ti ni kan hriata ta na tha em chu dan kan soi sel hian rorel tu anga kan in ngain dan petu din hun kan chu ti na tlukani dan petu le rorel tu chu pakhat chawa oma chu pathian ani a dan zinga eng po hi atul to lo emo a thatok lo tia soi selan oma pathian thu pek ni lo jok an soi mo hian eden huan khamin hriat chu tir tlat ani khati hun lai khan pathian thu pek aya tha ni om takin eilo tur ti thu pek kal zongin setana khana buma tuna po adanglam chuang lo cholkar khatanin hnung ber ni sari nani sertura pathian thu pek chu cholkar khatani masaber serturin pathian thu pek kal thakin setanan ron bum vele ta tu thu pek nge kan zom don le bo chian na wanga a thu pek te zom thei to lo kan nia misual boral tur mai kan lo ni to ni ma se min mangaya kan boral lo nan pathianin afapamal nei sun min pe a ama chu tu po aringa piang an boral lova chatuana nun nan nei jok nan ti ania
khongai na wanga chandam kan lo ni le ta min chandam tu lalpai suarin na wangin pathian fa kan lo ni le ta pathian chu ka pathian tin ka pa tin kan ko ve theita avalo mom em pathian chu kan pa ani chuan adan po chu kan tan kan dan alo ni vele ta ni chu kan ta nge lo ni kan bo chira tan ni lovin kan zomata na min pek chu Isu Krista thi senzara tharau thianglim hruaina in kan lo zom vele theita zo kani zolne Ezekiel ne na asoi ange hian beram no tak Isu Krista thi sen manga ti nge thuthlung tharfa te thinlunga chuan athu pek te ziaka engata nge zia kan ti chuan athu pek te kan von renga kan zom theina nani ngai thatu du tak Isu Krista ring tu thinlunga thu pek zia sakto thuthlung thar thinlung thar ti sa angan nem nei tu ka thu pek te chu in vonga in zomang ati thuthlung thar fa ini toemle kan thu soitak te tang hian loin en fia vero le kan thu soite kan hriat fia ama mangaya thu pek te kan zom theu theinan lalpan kan za tan malmin som sakro se amen